astronaut pali te chuan an spaceship pon lama chuan Mars leilung endik tur sample an la khoma spaceship chung lama an thopui te chuan an rin dan aina in thlipui tle don te an hriat nuwa pon lama mi te chu spaceship chung lama lu turin an hril ngal crew te chuan thlipui tle zo hun an ngak ton nge an thlok chuak nga lang te an soi howa tamjok chuan rislaka oman du lain commander chuan athu nei na mang chuan thlo chua arot thung anin po cha lai mek chuan thlipuin an spaceship chu ati chiang kwang talova siam that na an tho ngal angai don boina omate an chin fel nu chuan spaceship chung lampana an kalai mekin an zinga pakhat mark chu bolho them chuan suin midang te laka tang chuan a thlo sona midanga biak po na communication system a chiat awangin a thian te chuan an betlang thei talo pilot te chuan an spaceship hian thlipui hi a dor rei don lo thule an thlo chu watangai thu an soya commander chuan a crew te chu spaceship a chuan lu tirin marka zon tum chuan om no fol thunga a thei top chu ma se team member te nun na akuta om awangin ani po hi spaceship a hian a let vele ani Mars atanga an thlo chu lai chuan an thian pa an changta chu an lunga chelea khovel lama NASA director chuan press conference nein Marsa an mission chu a hlo thlin thule team te chu an lo ho mek thu asoya vandoi thlak takin astronaut pakhat an changti media te ma a asoi chuak bok marka chu Marsa chuan ron harle in atak sa chan ve chu vut noya ain phuma asu chuan oxygen level warning apeto a handing chuak chu ataksa chuan thir ke them chuan alok chun chuni in a seilai chin chu antibung ve pok ma se asu chunga borok pressure chu atlak niam don awangin a vai chuan a poi du talo beisa akir le a chunga lutin manro mang chuan a pum chunga thil tang chu ala chuaka a zo nuwa a hliam kaklai chu staple mangin a chil phui le Mark chuan video log chu tinungin achunga thil thleng chu a record ta a midanga biak po na communication system chu a chiat thule a suit po a thiam dananga ati phui thu a soipok a thian te chuan kalsanin luchia ma se an thiam lo ani lo thule an chunga lungoi lo na anei lo thu a soya athi to nia ngai na tur chan tha tak an nei thu a soipok NASA hian Marsa mishinga thon lu le thei hun tor hi kumlia liam le huna chau ania a huna thlen le ma hian ei tur atla cham don ti Mark chuan a hre chiang sa hle a thian te til hnutchhiah chu enin akal kuala an bungro than khat te chu ada bobok beisa thil da khom na mun te chu fangkualin ei tur la omza chu a chin chhia ta thlap thlapa kum khat chung dai vel om ti hre chuakin kum thum dang dai ei tur hi angai tua angai don van nei thak takin Mark hi botanist ania a crew ten Thanksgiving a ei tur alu pek an ken chu la chuakin phun nun dan tur angai tua ngal solar panel ti fai na te thokin Mars le chu in chung lama la lutin a chap dara a thian te chun le ek mangin leitha a siam chuak bok a leitha siam chu vut chunga chuan da lutin alu chi chu a thlak ta a masela heng alu chi a phun song song te chom na tur tui nei tam tok lo ti a hre chuak tui siam bel tum chuan na a thok le ta khol pakhat mang chuan chemical kang mei siamin hei hian tui ron siam chuak thei ni engma zat aliam hnu chuan in chung bang te chu tui hu chuan a ron bo khat ta veka a thlai chin te po chu an ron chor chuak tran khovel lama NASA chuan Mark a vuina hun an lo nei meka Vincent chuan director hena Marsa kir le a Mark a thian te man ro hnutchhiah te chu seng hoi ni se atia nimasela director chuan rematilo until ti zong zong chu TV news lama pek chua angai don awangin Mark a ruang mi zong zong mu thei tura pholan chu adu lo thu asoya an nga deuh hlek anga yang ti Vincent hi a hril nimasela Vincent chuan Marsa hian Mark a ruang hi a troi chengai don lo ti soin Mark a ruang chu a chung te tana la let turangin he mission hi chuan lama an man thei tur thu director chu a hril vele satellite supervisor Mindy chuan Mark a omna lam hoya ngai ven na tur coordinates adonga
base chu anh thak tang lam ti amutatlat mai rang takin director chu shilhalin e footage an han enchian nu chuan mark hi aladam ti an hretang hala darkar somni pali chungin he footage hi an ti chua angai don awangin mipui hnena enge an hrilang ti an ngai tu angal an astronaut pakhat an kalsana wangin nasa hian soichiat na adon pal an hlau hlea marka nungchunga hruaikir le tur hian thei top an chuah dong ti mipui hriat tir turin press conference nei chu an rel thluta ani Mars lama marka chuan beisa map chu azir chianga kumlit nuwa Mars mission omle huna khoilaya nge alo omang ti angai tu chuaka heti lai hian omna tanga kilometer sang thum zan hi vela hla a dai ani rover hi voikat full charge sa kilometer som thum panga chawa thui atlan thei wangin beisa tanga akalna tur mun thleng tur hi chuan ni som nga vel amamo don mark chuan rover chu beisa hruai kira recharge ngai lo tur le lazok akal theina turin asiam danglama a battery life chu alet ni in tipung theima se hetiang ti tur hi chuan rover chunga lumna petu hi ati thi angai don mars hi avot em awangin lumna telo hi chuan hezin konga hian dam kho chuangai na homdon lova chu wang chuan alum theina turin Mars leya radioactive material omate chu mark chuan lai chua atum le ta NASA chuan press conference an satellite mangin marka thil tum hi an thra chuak ti mi puite chu an hril hreta marka chunga thil thalo athen ma an thlen thei in beisein kumli dang ngak lova thlakho chunga marsalet le an rot marka thrin te chu khovel lampana an lo ho mek wangin an chi ai lo nan ti in marka hi aladam ti hril lo ni se an ti bok mark chuan a huana tangin alu zali atharta ate deuh te chu phunsonin alian ho te chu eituratan ada sang kum engma zat kalta marsa boto rover pathfinder chu mark chuan mu chuakin khovelama he kholang chia om mangin mark chuan nasa chu apepop theita heti lai hian nasa in ati thei zong chu camera lo hoi quality ringot thi ania ole ai ringota insan chuan omzia anei thuilo wangin mark chuan hexadecimal mangin in biak po na tur communication system asiam le nasa chuan pathfinder kaltlang chuan mark anena anin biak theina turin rover hek dan tur an rila vincent chuan chan chu an tum thu an hril nu chuan mark po athamuang ta hle mark atim te chuan nasa hnen atanga mel andon anan hong chu mark hi aladam ti an thraveta chan chu atuma ma an lak mek thu an hril bok beisa eitur la om zong zong le alu chin zong zong te hian chan chuak tu pol lo thlen le thleng hi chu adai don ti mark chuan achu chuaka nima sela vandoi thlak takin huan chunga om lai chuan a huan lu ka chamber chu ron puakin ain hliama a helmet po khiin duct tape mang chuan rang takin a char ngal a huana a fakir le chu mars boruak ron lut chuan a thlai chin song song hi alo ti thi veka tuipek na turatana asiam system po a chetel vek asa hnena mark chuan a thil ton chungchang chu hrilin nasa hian mark a chan chua atum na hi a kalchak puilo ani chuan ei tura ta cham thuai don ti a hretangala nasa chuan marka chen te chu biak phalna pe in dam thatak chunga anhanin bele thei chu an hlimtlang hle mark chuan a thlai chin na mun chu thian fain hetspo na lai chu ati phui le a nasa chuan marka chan chuana ta na an man tur spaceship engine mek chu ti top an rel tabok huna he mai ba ka fel hel om an hret lo wangin engine na hian hun tam tak a khoral tir an tia masela he spaceship hi ka chu ani nu loka puakin an thorim na zong zong chu akang fai ta vek mai China Space Division chuan NASA rocket ka chu lo cham chung chang chu chanchin thara chuan an lo thira puyan in huam thu an lo hril ve bok physicist richa puina in NASA chuan chan chuana tur ruang man na thazok an siam theita marka thian te hi an lo thlen huna khovel orbita hian anomanga an eile in turte ta chhosak an ni nuwa leiron thleng thalovin marka omna lampan hian an kal le ngalang an plana harsat na lai chuna chu Hermes spaceship zin hun chung hi ni zanga in a reibel dona
heti lai hian NASA director chuan Mark chan chu nana Hermes crew zong te nun na der thonga da chu arem ti lo thung NASA coordinator pakhat chuan hei hi affair lo ti in an plan chung chang zong chu Hermes ne na hian arukin athona Mark thian te chuan soiho vele in an kaltlang pui ni chuan hel anga chua an ni ton ti an in hria an chung te lakata ni zanga dang space a chun som an du le du lo chu an soihowa vot la in Mark chan chuak tura kirle an rem ti vek crew member te chuan an chung te thau bia in atir lama an ruam man IRA an thang tur thu an hrila Hermes chuan akonga thlak ti NASA hria tirin director chuan ruam man na lo thon chuak tu coordinator chu alo hau ve mek bok an plan hlotling tur hi chuan Mark hian adam kho chuana tur man ro poimo zong te chu alo khon khoma Hermes nena anin to na lai tur zona hian alo fel sa vek angai don Hermes chu khovel bula omin mamo ala khoma khovel gravitational pull mang chuan che in fuel tam tak mang talo chuan Mars lampan turin a thlok chuak le thlasari aliam hnuwa Mark chu Hermes muturin ain puat sai tanta a abung ro zong te chu lakhomin rover chunga ada lut base lama let le ngai to lo turin solar panel akeng tel boka hemi mang hian kong laka rover hi achar sel theidon NASA chuan Mark chuan na tur ship hian Hermes han nang tur hi chuan chak taka a thot chho angai don antia chu wangin Mark chu manru amamo to lem lo te chu pai vek turin an thril mi paruktana ruaman supply zong chu pai chuakin mi pakhat sin na tur tling chau ada a chuan na tur ship ti zan nan a chung chu thlona puanzar mang turin antia control panel zong po thon vek turin antibok Mark chuan atop nan rover chu chuasanin spaceship chunga chuan ain siama amulte chu ziat fain thomno thar le space suit a haboka a thiante thuron ngai chan chi ma bak anei to a thiante chuan Mark chu an thlamuana launa tur lo thule a thlo chu chak lutuk dona wangin ni khosalawa mai thei thu an thril Mark chuan na spaceship chu a thlok chuak ta puanzar chu in pelin Mark chu ni khosalawin zuya a that thu a thiante hi a hril thei ngal mai lo aron har hnu chuan a thiante chuan a chuan na long chu an ron hnai thei don lo ti an hrila commander chuan crew member pakhat chu puak thei thil siama spaceship hnunglama kam torin atia hei hian spaceship che hi timuang donin Mark hi an hnai zual tir theiang bom chu an han ti puak ta Mark chuan na long chu mu thei to ma se an hnai tok chuang lo commander chuan spacesuit chu ha in longpon lama chair mang chuan Mark na chu avapana nima sela cable po hi ala sei thatok lo kong dang tak lo wangin Mark chuan ris ala asu chu ti popin borok pressure mang chuan commander na lampanin a thlok chowa commander chuan loman betin NASA hena Mark an nei to thule an ron hodon thu an thril tangal ani kum engamaza aliam hnuwa Mark chu survival instructor ani to a experience mang chuan astronaut candidate chu din mun seta ka dam kho chua thei dan le in pu cha dan turte azirtira film top dona hian Mars pan tour Ares 4 chu ka chwale ni in Hermes crew member te roin nun pa ngai an mang to a an mangai tenen Mars pan le tur rocket kap chuak lai chu TV tang chuan an lo thlir ve to thung ani The Martian movie hi IMDb a rating 8 amukaya a film siam na sen so hi dollar makta doi za pariat ni in kovel pum huwa pa sumahai lu zat hi dollar makta doi zaruk som thum point paruk set akai bok